Sky chu an school-ah amah aia lian Jom chuan a ti duh dah em em a, ama'n kut a thlak loh pawn a thiante a khawih tir hram thin a, Sky beidawng lutuk chu school chawlh hial a tum hman a ni. Mahse, school naupang sual laka chhandamtu tia mite sawi huai huai chu a lo hre ve a, a hming Nano niin internet-ah a chanchin a zawng kual nasa hle. Mahse a nihna dik tak leh a awmna tak a hre thei lo va, school hran hrana in transfer kual thin a ni tih a hre thung. A tukah chuan Sky-a'n an school kawta hmeichhe pakhat ding reng chu Nano emaw tiin a ko ve ngawt a, a rawn hawi chuan a ni bawk si lo. Jom leh a thiante pahnih bawkin an lo ti ding leh a, Jom chuan assignment paper Sky hnen atanga a lo dawn tawh chu sawiselin mark a hmuh chhiat vang chuan a thinrim em em a, paper chu a hmuam tir zui. A lehpekah nangmah aiin mark ka hmu tha tur a ni tiin a hnek hrep a, an kalsan ta a ni. A tukah Sky chuan assignment paper a pe leh a, Jom chuan lawm taka lo lahin vawiin chu ei tur ka saw ang che an ti vel a, Sky a thil tum an hre der si lo. Tlaiah an miss in an assignment a check a, Joma paper an en nak chuan an miss tawngkam bawlhhlawh taka a tawngkhumna a lo inziak lang tuar a, an miss chuan principal hnenah a report ta a ni. An principal chuan a zilh hrep a, school banah a pa phone call a hrilhin a fapa chungah a thinrim hle. Jom chu a pain chawi khamah inhnuaiah a ko thla a, Min tih zah zia hi i hria em? Hre mi ngai a ni, tiin a kut phah dawhkanah a dah tir a, a chhu ta hrep mai. A tukah chuan Sky ṭi dukin school a rawn kal a, classroom a a ṭhut hnu chuan Joman kut tuam lukin a darah a lo beng thak thak a, Sky chuan a chunga an thil tih tur a hre lawk vek a ni. Ban veleh a tlan chhe nghal a, school building hnuaiah tlan thlaiin motor phenah a biru a, a kiangah chuan ui a lo awm ve reng mai. Tlanchhiat an tum chu Jom a hmaah tak a lo ding a, thir ball rawn lek chhuakin Sky chu a pe a, Helai ui hi i thah chuan ka khawihna lovang che, mi fair tak ka ni tih hria la ka duh ni an ti vel a. Sky-a'n ran pawisawi lo tih hlum chu a thei ngang lo. Jom khawian tum chuan a banah lo manin a thianten an lo man bet nghal a, a kut pha a chhut sak ve ta hrep mai. Jom chuan a la duh tawk lo va, Sky phelh ruakin phone-in video a lo record a, Phuba lak i tum reng tih ka hria, chhan tur che a rukin i zawng bawk tiraw? Hei hi hre rawh, tuna chinah ka thu i awih lo va, phuba lak i tum kual leh anih chuan i video hi social media ah nitin ka post ang, thi la i tan a nawm zawk ka ring a ti a, in aw hlumna hrui a pe zui. Sky rilru a na em em a. An kalsan hnu chuan a chhungte tan lehkha a ziak a, a nunna lak a tum a ni. A inkhaikan hnu chuan nula pakhat a rawn pen thla chhat chhat a, Sky hmaah chuan dingin an school-a zirlai transfer thar Nano a nih thu sawi a, Sky chu lo lawm viau mah se a che thei tawh bawk si lo. Nano chuan a lehkha ziah kha chhiarin, I beidawng hle a ni maw? Nano a lo thleng tawh alawm, tiin knife a pe a. Sky chuan a inkhaina hrui a zai chat vat. Nano chu a kuah vawng vawng a, I awm tak tak ka ring lo rum rum hman asin, a ti a. Nano chuan a ti duhdah tute laka phuba lakpui intiamin, Min zawng tih ka hriatna a rei tawh alawm, a ti a. Tang dun turin an inchibai ta a ni. A tuka school an kal leh hnu chuan classroom ah Jom a thutna ah tak toilet seat a lo awm a, Jom a thinrim hle. Sky rawn thlen hnu chuan a awmah a tham hrep a, an miss rawn lutin hetah hian i thut rih mai a ngai dawn a ni a ti a, hreh tak chungin Jom chu a thu ta a ni. Rei vak lovah Nano a rawn lut a, an miss in mi thar school dang atanga rawn transfer a nih thu sawiin Self introduction a nei tir a, Nano chu Joma hmaah tak a thut tir a, test an tan zui. A tih thin danin Jom chuan Sky hnenah entawn tur a dil char char a, Nano-in lo pe zauhin an miss-in a lo hmu hman. Jom-a'n pharh tir chuan toilet paper-ah ek lem inziak ka lo ni a. Class-a mi zawng zawng chuan nuih sawiin Jom zak leh thinrim lutuk chu a puak keh lo chauh a ni. Ban veleh a thiante bulah mi thar nu leh Sky kha an tan dun a rin thu sawi a, Nano chanchin internet-a an han search chuan hmuh tur a awm lo va, Sky rawn chhuak chu inhnuaiah an um thla leh ta a ni. Storage-ah an lut a, Jom chuan, Sky, i buaina chu nangmah in ching fel ve ta che, hmeichhe pui ngai tih ka lo hre lo a ni. Tunah min rawn hmachhawn rawh, a ti a, an hmaah tak chuan clown a rawn ding thut. Sky-a'n school-a mi zawng zawngin a rukin an hua che sin, keimah thil tih vek a ni hleinem, i kut kha han en teh, a ti a, a pa vuakna kha a lo hnai nasa mai. School damdawiinah a tuam that tir vat a, na chhawkna lo chivin a muthilh hlan chuan Nano khan a rawn tlawh. Hemi hnu hian Jom a rawn harh chhuak a, a kut phah lo tanin clown kut a lo inhrui bet ran tawh a, Jom chuan mak tiin a thinrim tak zet tawh a ni. Lehkha teah storage room ah khan lo kal rawh tih lo inziak a, an chhuk thla chu a kut lo enin zirlai ten an lo nuih sawh chiam a, a thiante pahnih nen storage room ah khan an chhuk thla leh ta a ni. Nano a lo thu ran a, Jom chu clown ah a chang ta ni maw a lo ti vel a, Jom chuan rekin clown kuta an hnek chuan a ri deuh ṭawt ṭawt a, Nano nuih a za hle. Min massage a ni ringawt alawm, i va duap ta ve tiin a nuih sawh a, Joman a chum leh hrep. A thianten phone in an lo record a, An en chian chuan Nano clown ah a lo chang leh daih a ni. Chhuatah Nano chu lo awmin Joman reh hrep pah chuan a chum leh a, a bo leh zel bawk si. Jom chu tlu rawk rawkin Nano a pa angin a hmu leh thin a, a tawpah chuan duh tawk rawh tiin a tap ta zawih zawih mai. Rei vak lovah Sky rawn thlengin Thir bawl khan Jom chu a chhu hrep a, zun khumin a nuih sawh nasa hle. Mahse chu chu Nano duh dan leh a suang tuahna a ni a, Sky chuan kut thlak duh lovin Jom chu a ngaidam zawk ta a ni. Hemi hnu hian Sky leh Nano te chu bathlarah an inhmu a, Sky chuan, Thil dik ka ti ni hria em? Ka mi huat ber anga ka chhuak lo chu ka lawm hle mai, min puihna zawng zawngah khan ka lawm e. Tunah chuan huaisen takin mi dik lo te chu ka hmachhawn ngam zel tawh ang, a ti a. Nano chuan, I lak atang hian zir tur ka ngah hle mai, tiin fawh a tum a. Sky-a'n a lo in selfie pui thut. An hawi let chuan Nano hmuh tur a lo awm tawh reng reng lo va, min hmu tawh lovang a ti ri hre ruai ruaiin Nano chuan a kalsan ta a ni. High School hmeichhe volleyball players ten practice an neih zawh chuan an inthlak sap sap a, an piah lawka naute lem chuan a lo melh kar mai. An school zirlai mipa Dawi, Pek leh Mark te thian ho thil dah niin zirlai hmeichhe saruak thlalak chu an group siamah midang lei tura zuarin an theh darh thin a, an bitum ber Mawk leh a thiante pahnih chuan Principal hnenah an report ta ringawt mai. Mahse an principal chuan a lo ngai serious lem lo va, hmun danga a darh zel chu hlau viau mahse Hmawk leh a thiante hnenah chuan in infeng chhing thei lutuk alawm, in fimkhur loh vang a nih hi a ti zek a, hmalak a tum reng reng lo. Hmawkin an chhan ve deuh chuan a vin let hrep a. In inchei dan inthlak vat a ngai a nih kha, zirlai thar saw class room ah lo hruai ang che u tiin a chhuahsan zui. An han lehhawi chuan Nano a lo thu reng tawh a, a hming hrilhin mi thar a nih thu sawi a, Mawkin zirlai mipa ho laka fimkhur turin a chah mawlh mawlh. Nano chu volleyball player ni turin a inziak lut ve nghal a, a chhe lo thei ang bera thla laiin an school ah chuan a lar nghal hle. Pek te group siamah a saruak thlalak an en chak zia an sawi sap sap a, to taka an lei ngam thu an han hriat chuan pek te thian ho an phur em em a, a then phei chuan pawisa an rawn thawn lawk hial a ni. Chuti lai chuan principal kha thuneitu sang zawk ten an rawn bia a, Mawk te thian hovin an thlalak darh dan leh school a an mualpho zia an lo thlen a ni. Principal chu a thinrim em em a, AI leh Photoshop vela an edit a niang, buaina a tling lo, a ti a. Class ah phei nghalin Mawki phone a chhuhsak a, in fimkhur loh vang a ni tih hre rawh u, tiin a hau nasa hle. Mawkte thian ho chu an beidawng em em a, Nanoin, Lungngai su, Principal duh dan chuan fimkhur takin kan awm tawh dawn alawm, a ti a, Pekte camera thu ruk an zawng tan nghal. A tawpah Nanoin naute lema an camera thu ruk a hmu chhuak a, Pekte thian ho rilru a buai ta map mai. Nanoi thlalak chiah kan mamawh tawh, a dang kan kam belh dawn nia tiin zanah an che chhuak nghal a. Bathroom, hmeichhe ho inthlakna leh hmun hran hranah an kam kual thluah a ni. A tukah Nano kha confi taka school rawn kalin Pekte pawh an lo inring reng tawh a, mahse an duh danin thil a kal tlat lo. Nanoin camera a kal pel dawn lai chuan a chhe zel a, Pekte thian ho chuan mak an ti kher mai. Doi chuan an camera signal ti chhe theitu device a kawl a ring hial a, video an han en let zel hnu chuan Doi a saruak thlalak a lo lang tlat mai. A hmel ti lang lo mah se a khua vang awmna atang chuan a lo inhre chat a, a thiante a hrilh ngam thak lo. A tukah dawi chu Nanoin a lo nek lui deuh kher a, a phone ken kan chak pah chuan Khua vang nei kha nang mai ni tiraw a ti a, dawi zak lutuk chuan chhan ngaihna reng a hre lo. Pawisa an la lawk nual tawh bawk nen an nei belh tur ngaihtuahin Nanoi thlalak dan tur an ngaihtuah chhuak a, Mark-a'n a pheikhawkah camera kamin Nano chu a va um zui ta a ni. Naktuk Mother's Day a mi tur zirlai video kan la vek a, enge sawi dui neih a ti a, a pheikhawk Nano kap zawnah dahin Nano chuan nu ho zawng zawng duhsakna a hlan thu sawiin Mark-a pheikhawk hrui a lo rap a, a let tawp. Nanoin a kianga ui awm chu signal-in Mark-a kapah tak a seh sak hrep a, a che nasa hle. Damdawi inah an lo tuam luk a, zirlai dangte chuan lo nuih sawiin mawk ten online-in fiamthu thawh nan tak an hmang zui a, class-ah pawh a awm a nuam thei tawh reng reng lo. Hemi hnu hian pek kha pawisa lo pe lawk tawh tuten lo biain Chhan ngeihna a hre lo va, Nano a rawn lang hlawl. Pheikhawk camera awmna kha rawn pein mamawh lai taka an ina rawn lang chu Pekan remchangah hman ngei a tum a, beer in turin a sawm lut ta a ni. A rukin an bathroom-ah camera a va kam vat a, Nano beer cane thahnem tak a chhawp sak zui. Nano chuan awlsam tein a inzo nghal vek a, rui hmel pawh a pu eih lo. I neih tawh loh chuan ka haw dawn nia a ti a, bathroom hman a duh leh duh loh lo zawtin Nano-in a lo hnial a, a chhuahsan hnu chuan pek a beidawng hle. Lunch an ei lai chuan Mawk te thian hovin an lo en kar a, Peka'n a thiante chu fuiin min nuih sawh rei tawh lovang, ruahmanna ka nei alawm a ti a. Nano chu Mawk anga message thawnin pindan pakhatah an ko chho ta a ni. Mark-a'n kawngka a lo khar a, Peka'n a thla lak tuma phone an phawrh chuan. Nanoin a kutah na taka lo hmer sakin phone chu a kap zawn a dah a. In duh a ni lawm ni, hmet ta che tiin Pek chuan a phone a hmet de chuai chuai a, Nanoin a kalsan zui. Thlalak en an han tum chu rei tak a inlawt a, zanah pawh la inlawt rengin an principal kha a rawn haw a, Peka nu a lo ni reng mai. Rei vak lovah thlalak chu a inlawt zo a, Pek chuan intithei takin group-ah a theh darh ta a ni. A nu pindanah rawn lutin thlalak chu a rawn hmu hman tep a, Pek chuan a lo chhuah tir vat. A tuk chu Mother's Day niin hall-ah hun an hmang dawn a, Principal leh an zirtirtu nu ho chu stage-ah thut tirin an fate theuhin thil pek an hlan dawn a ni. Pek te thian ho an chhoh hnu chuan a nu gift a pek dawn lai takin zirlai naupang an lo au dual dual a, screen lian takah chuan an zirtirtute saruak thlalak rawn lang chuaiin an principal pawh a tel ve nghe nghe ni. An principal chuan tu thil tih nge ti tawp rawh u a ti tuar tuar a, Nano rawn dingin keimah tih ni. Mahse, a ruka thla la tu ka ni lo tiin Pekte thian hovin zana camera an kam lai video a rawn in play zui a, a rukin Mawk te khan camera an lo dah khalh hman a ni. Principal chu a thi dang hial a, a fapa camera kam ngei atang khan a thlalak chu lo darin Pekan nano emaw tiin a nu thlalak chu a lo ti leak out reng a ni. Zirlai ho chu an thinrim em em a, Nangni ho khan inchhungte thlalak min lo lei tir char char a ni maw? tiin stage ah an tlan chho hlawm a, Pekte thian ho chu kut thlakin chair ah an phuar bet ta ran mai. Nano chuan, Tha deuhin min dil ula chu ka hmuh mai tur cheu nia, ka ui reng reng hleinem, a ti a. An mit kam kau sakin an hmaah tak chuan a inhlim khum ta siah mai. Sky khan an video a lo en ve a, Nano, engtik nia emaw chuan kan la inhmu ngei ang, a ti sap.